pop thi nu thil thleng kha kan video masa khan kan tar lang to pop thar an thlan dan hi toy te ni han clear ho le lok teng o pop thar an thlan dan hiang tik lai pon angai renga pop masa kha abo ral emo engemaw wanga pop ani na chol san poni se pop thar thlan dan hi danglam chuang lo pop abo ral rang ani som pakan nuwa chuan pop thar thlang tur cardinal role te khan conclave anti mai chuan han trana conclave ti chu vatican in thlan dan chi khat ti la kan sei sualom love conclave ti hi atong bul lampang latin tong lama om zia chu cha bi nen ti na ni cardinal role te kha sistine chapela anhan kal khuma ovel pon lam ne na im biak po thein le anin zom na hrim ti top sak vek an ni thin hi chan chu pop thar thlana vot thlak chung changa ovel pon lam an ronin rol lo na tura ti ani thin cardinal hrim kum samriat noilam to phot chuan vot hian thlak theya maktak mai cardinal shem na lo tok to te pon vot hian thlak thei vek ani conclave ani khatna chuan cardinal role te chuan ma san neya ma si ka thlik te in khom dan chi ka soina ni chuta sistine chapela an han luta conclave dan zom turin thun tiam trin ani khatni hian cardinal role te chuan an vote ma saber an thlak phota cardinal te hian an ma ni cardinal te jinga mi an vote trin ani cardinal ta na pop ni thei tur chuan vote la zong mun thuma thinam hun ni tal von mu nga ya mun thuma thinam hun ni vote mu anam ma chuan cardinal te ni tin in mu khomin vote hian thlak tlo mai thin ani vote an thlak zo piang hian ballot le vote thlanna kai nei not om zong te ka an hal thina he ballot an hal khu he poi moina danglam riawa mi te pan an lo ngai ven le thina ni he mei khu tang hian pop thlan result hi pon lam mi ten an lo hre ve thei thina ni mei khu hi adum chuan vote mun thuma thinam mun ni mu an lom ri lo tina nia mei khu var aron chu chuan pop thar thlan ani to ti en tir ve thungani khai khin chi chu ni chi lohna in Mohammeda le Isua te hi andang lam na hri turin khai khin chinang o pakhan na chuan ni na identity a Mohammeda chuan ama kha mi hring pathian na kai hroi thin ni na in soya Isua ro kha chuan pathian fapa ani thu te pa nen chuan pum khat an ni thu te a soi thin ani panhi na sualna sin chungchanga Mohammeda khan sualna nei lo ni na in ngai lova mihring sualna nei ve tho nia a in ngai awangin pathian hena a sual awangin ngai dam adil thin ani Isua ro kha chuan sualna nei lova thlem na chu ha tok ve ngei mai amai ro chu sualna reng nei lovin anun kha mangani nupui pasal marriage chungchanga Mohammeda kha chuan nupui engemaw zat aneya nupui tan naupang hial pawh nei ni Isua ero kha chuan in nei na chu hmeiche pakhat le mi pakhat in kara tur ani tiin a zirtira chu mai baka ama ngei pawh kha nupui nei lovin khawela nun kha mang tluan thak ani palina tharum tho violence chungchanga Mohammeda kha chuan ala ring lo te bei le do kha choi sang in avong nung hlea military campaign anti mai in do na chikhat juda te le islam ring lo tu te laka khana kalpuya heng ring lo te le juda te ho hi dur thlan tur pathuma pe a chung te chu muslima in le chia choi chumi ni lo chuan thi te ni muslima anin le du lo emo chian pek du lo emo chuan thi mai kha an ma ba ka ni deuh ber mai ni chu Isua ero kha chuan thorum tho kha chu du lo hlea a zirtir na po i mel ma te mangai ro ti te i biang le lama beng tun he ra chuan le lam po do ro ti te ani dai mai pangana ngai dam na forgiveness chungchanga Mohammeda chuan retribution sual phu to ka hrem na a zirtira i chunga nat na an thlenang phu to kin an chunga po hrem na thlen ve ro ti na zirtir ni Isua ro chuan ngai dam na choi sang hlea ama kheng bet tu te po kapa ngai dam ro an thil ti hian hrelo ani ti na tong trai sakani thune na authority chungchanga Mohammeda khan ram hruai tu political leader le sipai ho tu military leader ni kha akopa Isua ro kha chuan khowela la ram din kha tum lem lo ani lala siam an tum poina du lo ani kha kadal ram chu he khowela mi hi ani lo ati ani mangai na love chungchanga Mohammeda kha chuan pathian ala khan ama ring lo tu te kha a huwa ti na zirtira Isua ro kha chuan pathian in mi zong a mangai ani ti a zirtir ama ngei pawh kha mi sual te lam tur a lo kal ani ti a soini ziak le chiar literacy chungchanga Mohammeda kha ziak le chiar thiam lo ania Quran pawh kha tira chuan tong kamanga in hlan chhawn thin ani Isua ro kha chuan ziak le chiar thiama
arong bol na atran don poin biakina Isaiah ziak achiar ti kan mu ka pakwana pathian o voice of god dan sondana Mohammeda khachuan pathian in Gabriel mangin ron betrin ne na soya Isua ro khachuan direct in pathian ka be mai trin somna thilmak miracle chungchanga Islamic tradition chuan Mohammeda khan thilmak engma atilo ni na soya Isua ro khachuan thilmak tam tak ati ti kan mu ni som pakhat na ruk thef chungchanga Mohammeda khachuan Islam ring velo telak atanga thil ruk kha phala Isua ro khachuan ruk kha phalo ve thung som pani na sal slave chungchanga Mohammeda khan sal engmo zat ane mei baka sal nei aphala Isua ve thung ero khachuan sal nei ve lemlo azir tir tele ama zui tu ta kha alaka thi ngamin an rinom thung ani som pathum na thi na det chungchanga Mohammeda kha kum samruk pakhatemo ruk ni vela borala ama ina thlana phumani tuna chuna thlani green dome anti mai medina a muslim hobiakina omani Isua ro khachukum somtum pathum mi vela ni in cross an kheng beta thlana phumina oma ni thum nia thaule a chumi nuwa kan tan mun siam turin wana lon le ti kan mu